ole clear tu te in zawain chi bai kala buk le effect chawa buina chuan hei strawberry te anna pai kha an lo nge ema an lo par thura an lo ra do a then phei chu hei yan pui nan ra an lo min don trep ani mo ikhan kan strawberry din hun kan en haule don ni chu mu nom sep ema in en ve chak ring thawa chuwang chuanin I kalo rf dot love and share chanela kalo lom le effect chu ni strawberry hi hlimpui te chon kan hlimpui ema enga ma angai lo te chon ngai lo tui lo ti te point oma sekin chu kan fa te nan du a hrisel ta kan iwang po hian nei lo kan du to lo ni he kan nei chau chara enkol dan te kan in hrila chuan mani khanin I lei mix te kha min hril thei ngam ti te kha in oma chuan ka soil mix a chuanin hei in huang hian kokopit hi ka war ka ti kha strawberry a chuan mo kokopit lei tak le ek mo eng lo phuai tel kha ania chuan achunga hian mulching nan I phuai dip phuai dip vak lo kha ka mang phuai sho kha ka manga chuan ka du tho em thina hi saron pota te ka da hi phei chu ron lian lut tuk to ron ra liana strawberry chu phun thar zel kha an ngei ni hengte pei thlum tui ve ang ka fa te mu chuan an lo le anga he ten thuk ru dewang tiang khan strawberry le akan man thin ang kha ani mei saron pot le ka man thin ang kha ani deuh mei ka man thin chu mo lei taka kokopit tem kan pola chuan tiang kha ni deuh ber mei chuan leicha rx kan mang tama dap po a man thei thawa chuan npk po du chuan nei chuan a pek thei thaw ni chuan hei ti hian a hna kan pai renga khat tokin a hna pai hi a poimo a chuan a para hian hei tiang thlepol hi om thin ni chu silent kan teng ara tur om lo bul vek hi om thina khang kha pai ve zel tur ania chuan tiang kha ani a chuan kokopit tam tak man lo tur ani a lei taki mang tam zo kila kan lei man kha dur tha se mo hei land soil kan ti garden soil dead wood tam na ang chi ti a thadon a thalu tuka an ngei lu tuka ni chumo dead wood te hi chuwang chuanin lei thol leng si thol leng lu tuk lo ang kha chuan lei tak hi tam ber se du thu sam ve ni chu chan chu strawberry hian kan chat angin thi puk hi an nei ve thin ni chu zung troi nat na hi an vei ve ma lu tuka chuwang chuanin phim khur tur ni a kan lei man kha lei al lu tuk thi an du lo ni chumo are kan man po in kan man tok kan thiamanga ama chelo tur tok khan kan mang don ni chu hei thian anon mina an ra te ron lian chho ema anon tol pur me mo ron mun don hian an ron thang zata hei thian anon ra du a na pai te lei thapek te kha an lo mani ti hi hriat ema an hlim khop mai hei ti hian an ra du a chuan a hna chang ang kha chu kan pai hnu pon lo par to ma se lo ra to ma se hna changkai lo hlep hlup ang kha chu ala pai zel the ni chuan kan pai pa anga chuan a hna hi kan hria tur chu thang chak ema pai kol lut tuk kha angai chuang lo ni chumo chuan pahnih khat kha kan zu anga an cholak na tur kha ka ti khamo kha khan an chu an la ve a ni tangin an thok na te ani ve a chuwang chuan an hna hi tangkai na kha om ve thina wang khanin pai kol over kha chu angai lo ni chu tiang khan strawberry te kha in lo en kolanga he lom om tran chho ria me an lo para an lo ra do a lim om chho ria me ni chuan strawberry te hian tur tha an ni a thei hrisel tak an ni a do thu sam chuan organic mang ve ka enkol hi a tha em ani chuan lei tha kan pek hian kan tha tur chu ara thei don hnaya hi chuan pek me to lo tur ni a lei tha hei chemicals kan ti ang chi ho phei hi chu khan hi nu ma internan an ron ra dona kan pek nuwa hi chuan pelo ngamila chan chu an ron ra ma a dap te kan pot lei mixa kan polani chuan khami kha a local ral to tur ngai ni mo a local ralanga tiang chemicals reng hi chu thlathum nuwa hi chuan
achak na hi enga po hian thlaya po aniang akal ral to a apoi to lo ti kha ani thin ta ni chumo ani som ko hnuah hi chuan chuwang chuanin DAP te alo ra ma de kan pe ni kha chuan poina om lo ta khami chung khan alo thoka anma ni ara po kha ema ila apoina om to lo ta ni chu ma sengin hemi ara to hnuah hian tun a hian DAP mo NPK fertilizer samo lo peta angilang chuan mishing tan a that lo na chen kha om ve thei to ni chu di NPK kan pek pun atuin atlang pun kan lo peta lo far thei ni chu mo ara te khan kha mishing tan that lo na om thei awang khan hetiang ang an ra to chin a hi chuan NPK ti DAP te pek lo kha him ber to zo khani ti kha vo in chu kan soi te lange chuwang chuanin kan lei tha hi tiang tiang hi thlathum chung ni som ko chung vel anga thok tura mi thiam te na an siam ani awangin khatiang an tho hun chung kha chuan lei tha ang chi kha pek lo ngam kha him to ani chumo chuwang chuanin kan shadon ne chung te po chumo a tho hun thur chak na nei ve kan ni ta an chak na kha afang son chung te meng afang son chunga khang ei tur te kan ei chuan mishing ta na an hlom na chin kha om ve the wangin kan lei tha pek hun kha kan ngai poi mo tur ni chumo fertilize hun chung kha lei tha han pek hun chung kha ara to hnu tianga ei thei don ang hnu kha chuan pek angai to reng lawa chan chu hei tu na po in hunga aron ra do to ron par to a chuan heng hi ei thei to don ni chu hei ti han ei thei to dona khata lei tha kan la pek kha chuan mishing tan chemicals kha engmo chen tho la chen kha mong te a hlom wang po in mo oi mo ro ka ha kan thulo ka nge pek to lo tur te anga anon ra fur to chuan lei tha pek kan ngai to lawa omja chuan tui kan pe thang chuan kan lei tha pek kha alo enga tui kha alo e bokanga nisa tangin chakna alo la boka kha atok to em ani sei nu le sei nu kan sei thinang kan sei le bokang chuan hei internan heng te hi alapar lo ta ni lapar don chawa enga te hi chuan han pe hlek maila lei tha khamo poina om lawa NPK po ka du chuan ka pe thei DAP po ka pe thei achan chu la ra mi lo ko ra tumpon alo om lawa chuan aron ra atanga ein siam chung kha arei le don ni chumo khatiang hun chunga kha achak na kal ral man tur ni chu chuwang chuan hi ka du chuan alapar lawa hian ka pe thei NPK te DAP chu khatiang kha ani chumo in thu thiam em soi fe to kem chuwang chuan hei heng ho te chu ti han kar le me chuan ei thei alo ni dona khata heta kan lo pek kha chuan kha chemicals chakna kha kan ei tel ve thei ni chumo chuwang chuan kan fim phur don nya le tha pek dana te khan mo ya mu nom top heng te hi ka du top hei lian lu tuk lian hlu hru top me hi ku jungpui nya ku jungpui lian tak me ka ne mo chuan in thu thiam em ho len that dan hi mo chuan kan strawberry hi aming ka shelawa ka ti kha a then chuanin nge strawberry thum de wan soi kha khatiang chi kha ani ten te a then chuan ani lawa an tia ma sengin amin thai hi chu thum top ni ki ma po han ka ei thina mo thum that top ni zo amin chuan chu ani kan strawberry din hun chu mo chuan tiang khan ani strawberry kan lei tha pek dan tur chin chu kan in hril fia thokhat le viau ta chuan an RX ti vel te chu bong ek te po in du chuan in pe theya chuan bong ek hi nga tingai pek ngai lo ti kha zo nai ka dong thina ni chu chuan bong ek hi atlang puin ti thi that thi chu hei le ne na in pol dum ham hi chu a poina po om lo ma sengin thi thalo ti me thi thalo dum si lo hau hi mo le ne na in pol box si lo hi teng han ketaminu hin piang du ema ketaminu hian strawberry hin ei du mei boka chuwang chuan bong ek hi chu man lawa ka tla ka mo chuan kan cha tur pakhat le chu RX man po khan a thi tha kan man lo chuan kan pot le ya khan wall te lo piang thina ni kha khan strawberry han wall hi hot to pa mo epo ni kum khanin helai vel han pot thuma hian wall omna kha om ni chu ka strawberry phun thara piang kha alo thi zel box se aral tel tu ka ti me ka tinge moni in pot hi indik lo ni hi ka tia ka han hong chu wall lian pui hi pathum te hin lo ma mo tang kha ani wall khi strawberry ta an hobby top saroni na an hot lo ang hi ani lo wall chu hetiang thlai no te pangpar no chi te han hobby top mo azunga lo ei khan ho em a thi zela anung thei lo ni chu helai pujinga mi pot pathum han chuan ka bun ve ka le kha tang ka chap dar ve ka atui te nen lam khan le apot le kha
fury mangin ka met ve ka chuan ka mang le ta chuan tuna chuan he an lo dam ta an lo ra le ta ni chumo khatiang khan kan strawberry ngen thi zel chante po kha kan study ve thin ngai ni chumo pot le hi han x-ray to pila fia thin thil lo om lo hi mo ti khan kan soi tui thin dro strawberry chungchang kan soi chuan kan soi tui thei lu tuga lim box ya ra ne na tia ka lo so che u phei chuan keima ban mu nam ka tia ka valet le thina hi helai lo min te bula pon nuam ka til tuk hei ka lo dei chak ma sengin kan zwa le deu nga hele lam pangte la min chiang lawa ke fa te tan thuman ti le don me hela han min mei tur omboka tiang khan hei khulai khan min trep te omboka nuam ve em ani chu wang chuan strawberry lei PEKDAN te bok e ka man lo chan te ka lo soi le ta chuan rf do di love and share kha min lo sapanga like comment share te min lo pele zelanga thil tangkai tur dang te kan thiam angang te ka lo da zel don nia chuan in du chu min lo zot bok ula in tinan pangpar chu mi chu kan neya enkol dan ka thiam lawa min lo shil ti te po in omle me theya chu ka thiam angani chuan min lo zot ula ka lo shil zelang chu ke mi thiam lo le engma ni lo te ka chane la te in lo hlok puya ka thiam ang te ke ma experience te ka lo share thin chawa min lo hlut sak em ani ti ka hriat ti han alop ka ti ka hlimani chu wang chuanin kan in hrilh zelang engma zep nei lovin ka lo hrilh thin cheu hi chuan ka soil mix te ka lo hrilh le chawa garden soil mo det ut ang te hi an nge em ani chuan ko kopit in man po in tam lu tuk mang lo ula lei tak hi mang tam deuh ber ula lei dur ang chi hi mo thiang kha thalu tukani ti kha kan soi lenge balu hi ka mang ngai lo balu ka mang lawa chu po chu kan do soi tel le bok nge tunlaya ramchang ka nga mi in na thok na sem ema in lo fa te po in adar kar bi cha angin lo te an la mizorama umma ila kan du le ma mo zong te nei thei tur chuan na tho hi angai na sa ve em thin ni hegin po strawberry te hi kan fa te nan du em a leira la chuan to ve box si ati in mani in chuk to hwana ti han kan han nei ve tanga a tho lai chuan in ha thlak ve thin ni chu ma sengin hetia kan han thar meu hi chuan kan ha na zong te kha abawa na kuma chuan vitamin ka tili ang ti thinlung kha aron om le a chuwang chuan a hlim om boka nun hlim na te hrisel na ril ru hrisel te bin pe ni chumo chuwang chuan in strawberry hi oi lo nok le thin sorry min lo thiam nok ro strawberry hi kan sim theilawa kan ti bel zel ani a hlimom em a hetia pota an lo ra fer ngot te hi thinlung kha non ti hlim ngal to pani chumo kan fa ten du lo ma se ki ma han ka lom ve pa shim shima no pogin an lo du em bok nen khan ki hian kan han ti chho ve zel ani a tawang chan strawberry nei tur chuan enge poimo mo pakhat na chuan a chi in nei a poimo phot a chi ti mela phun tur mo lei a oma lei tha in nei chuan strawberry pot tha khera ngai lo polipot te po man tom te ten lei tur om tiang khan in lo bot sai ve anga mun zau tak po angai lo kha in huang khanin 6 inch pota te ka da he dihan saron pota te ka da lo lian em a ti khan saron lei tha te lo ei ve a lian pui na lo ra ve ni hi chuwang chuanin thil hau tak lu tu ka khan lo ngai lo ula chuan tiang khan in lo en kolanga in lo nei ve anga a thar huna in lo tharanga changchenu in ni phei chuan in fa te nan lom don lu tu kanya chuwang chuanin lo ti ve ro ti kha ka lo soi ve ni chumo chuan ma sengin hetia boy pui hun lai hian tho ve deuh chu angai a then chuan lo thi re rup thina ma sengin hlotling tur chuan taimak na tumru na te beidon lo na te mo ti sham na te hi poimo em ani mi tho ra chwa kan mu kan lo ir ringot thina a phena khan enge anti mo ha taka anti te alo ni ve thin ke po han in soi tai lama ni ka ha ve em thin strawberry pot report hun lai han lei kala a lei tha te mi ar ina te mi ar ek te kan vura kan uphlum le chara chuan kan han chhudip le amo tiang khan nisa te kan pawa kan hri a changin tiang khan kan buai ve thin ni chuma sengin khang kha heng hau te pangpar te lo para kan thlai te seng the lo ni a kan thei te ei the lo ni khan kan ha na zong kha chu kan the to lo ni chu kan the ngil fai veka hlimna chau khamin thlen to ni chumo kha ha na kha hlimna aron inlet ti meng nuam em thin to ni chuwang chuanin asim om lo a kham om lo boka ti hian ara kan senga strawberry kan phuna tangin thali na vela han ara ve thina ni chumo
ei omzia chuanin fur aron zam chho kha kan phun punga chuan khami kan phun pung kha fur ron rea khan kan phun chuak le a chuan le thane nga han chom bora chuan a thlathum thladina chuanin ei theina lo am to mi thin ni chu chungte chu kan soi kai te du ange vo in strawberry huna kan kala strawberry nei turin enge poimo strawberry le ya nge kan man ti te na tho war poimo je te kan do soi le ta ka chene la tanga ka thil lo share chu hi ke ma ina ka ton nge na thina min lo en saka in lo lok pui ve nge poi ka be se thina chuwang chuan thanem ngai takin karon out thuak vele ni chu chuan hei strawberry po kan thara alian te lian lo ten oma chan chu song noi poli om lo theilowa an lian vek theilo bokani chuan ka fapa te kan eitira chungte chu to ba kan ron da boka chuan like comment share te min lo pe lo di sak le ula in khogai na karon dil le chu ni chuan thler tu te in zawain lo bye bye le phot chu chuan ka channel min lo en sak zel tur po in ka lo som hal bok chu ni chuanin voina tan chuanin kan strawberry thar te kan lo du tok le do na nga he mu nom ve shim shima latlem hle ma se karon en ti thei pui ve le lokani atam zo kan thar chhozel tura ngai la hunlim om tak strawberry te nen kan mang zelang o ta tur kan thuk ru sia amam te ta tur lian ber kan la da thabo ka hi boi te ta tur thank you tra min en la anu oh thank you tra boi ten ei dot ni kan sil faing